khoi ange buni hi omde ya ti long long thom chuan dj ta chu ti har lol maya amen rual chi chuan karil tram zia hi ti thom chu rhezom le ngal zat boka chuani lam chu wa hoi pheya muhil ti hriat tak mai hian chuani chu lo la thosek seka dj ta lu chu anakher mai an jimar te a ti chuan muang changin kar tang chuan a chuak ta a chu arwal chuan nen si chuan dj khoi ange bunia tina lo zot wata dj ta chuan ka hrenang le hei ka har ve chialom tin changa asoi zo rol chuan minga le remi chu pia dew tang chuan an lang ve chi aboka khoi ange mo bunia hi kal dei le an ron ti phei long longa dj ta chu zun ram thiarin pia dewa chuan awading wangwanga nan si bok chuan hlau thon mel fe hian dj bunia hi ommi alowania phone ngai na ombok si lo signal pakhat ma omlo aron ti le a dj da jung zo chu aron let le a khoi mo kal mai mai niang in tho rual vek lo mi tin han zo ta rual lo ka har chona lo to lo ba ka minga te po hi motor chunga an lo to lo hrim hrimma ti in nen si chun changa mingalam chu hoin inwar ma om ve thin pa dj ta chuan han ti a ma vak chuang lo kan har chuan khuwa po war vek to minga chuan alo ti liam vele maya chuan in har chuan buni chu lo tho to ti na mi han ti le a o a tho to ning chu ka ti maya alo to si lova ani chuan alo lang vele mayang lau thong du su nan chi khoi mo kala ni lo puina in thiar ni lo mo i lau thong mai mai ni kha lau thong du su ti in di zeta chuan nan chi chu han tong thlamwana chutian tong long long thoma chuan chuani po alo har ve a han jimar iana ake kor kilna in phel huai mai le jipar po in jip reng lo ti amu chuan makati hle maya azakru em boka ake kor kil that mol pa chuan kar tangin alo chuak ve a athian dang te ho chuan an lo nui var hlomawang chuan lai kher mai zaruk na ka lai chuan minga chuan khai vamuna sa om ve imutui theimo lo ti zau peka mutui rap thlak mumang del lum thuki dalom le kalo mut le tin chang ve a anom na lai chu ni la chu lo wangin boruwa ka vot vin tu maya dj ta chuan kara achem te pai kiuchen vel zeta seile zum thaven von zet mai chu avala chuaka ngoi rengin an pi ango chunga chuan alu pui nga la midang ta chuan angai na hrelo ti hriat takhian an lo thlir thap maya akal liam nu chuan chuani chuan nan si lam chu hoin thianu khonge boni hi han ti ve a kan hriat bik lo hi khoi ange kalpo mo lutuk tum de bar chung hian nan si chuan alo tinang nanga an voti chu an khor de bo hloma chuani le remi chuan nan si chu an va thut nai ve a nakin dewa chuan ngo chunga tang chuan dj ta chu thingrau le mau ro pu borluk chung hian a ron chuaka minga chuan alo mu ve le alo pui ve ngal thoi boka an kar din na bula chuan an han keu thuai maya an bul loka thinglu bula chuan mau chu an voke sok soka ti chuan dj ta chuan menun ta a chu vele mei cheu chuan an ron ai nai ve wata an voti chu an khor de bowa dj ta chuan mei chu atu bel sau sawa reitok in bilawa an thut ngoi thap lai chuan nan si bok chuam khoi ange mo kal dayang le aron te chuak le ta phong mai chu zo na chu aruk taka an ma ni le an ma ni an lo in zo ril ruk lai mek theu ani awangin han chan mai dan tur an hai cham tlang le a minga chuam a tho lai o mang poi hremi alo mi tin han zot le tha a nan si chuan ngoi rengin na lu lo thing na a chuani chuan khoi ama han kal na tur hriat om bik lo te reng nen alo ti ve bawa remi chuan khoi emo in thiarin akalanga remi chuan khoi emo in thiarin akalanga acha sul paltai moni don le ma se chu po chulo ni se akal hlat vak churin ombok chuang silova lo cha sul palta po ni se ron aw vak mai om tak hi nia ngai na hriat lo mel tak chuan alo ti ve a an phone theu chu an en sek klom maya ma se an om na mun ruam em awangin tu ma in eng signal ma an nei thei si lo dj ta chuan tu ma na thola in semi alo ti na mi a han ti chuan an ngoi le ta thap plom maya
ama di je da bok chuam ava mak bok ve mule o in del hlum lo chau ulom khan ka hre si chewa han ti le hlaka an zawai chuan an ngoi thapa tu ma in di je ta chu an chang lo di je ta chu ein ngai tu muk hle mai mit khap lek lo chuan mayal chu en ngar maya zan lama athil ngai tu te chu aril ru aron lang le zut maya aruk tak chuan angai chu a tha thai to hau lo mong chang in a thowa engpo ni se nangni mi seu hi heta hian lo phot mai ula minganen hian henglai nai vel hi kan han en kwal thuak ange khoi mulaya alo chu sual palte ni takin ti pa in abula chemte chu la a minga chuan a zui ve ngal thuai boka ni po tlang sang fe ta nancy ta chian thum ril tam ti hriat fe a an thut zui ngoi lai chuan di zatale minga chu an ran lang fe le tan hlol maya nancy chuan in mu em malo ti wata remile chuan i po chuan be se nei mel takin an ron ding chuak ve ngal boka minga chawlu tuk chu a thu ngal noka anu ma o mang hu turawang khop mai beidong o zithian han ti a ha lu tuk chu a thohuam huam mai remi chuan motora an tui pai chu wala in mingale di zeta chu alo in tir thuaya an han ha dam de nu chuan di zeta chuan enge ei tur kan nei a han ti a chuta me chho chuan an bek theu chu an wala chuak sapa an ei tur nei ang chu an han the khoma atlem tham ker mai puitling panga tre tho ril tram fe to tan chuan an ei tur nei chu athem lem lam deuh hret chu ani engpo ni se thian te u heti hi kan din mun ani ta si a kan motor hi han tlan le chi rual ani to bok si lova chu chapa kan thian pa alo om lo ve le zel bok nen ka ngai tu ana a boi khop mai nang ni po in ni ve tho chu karinga han ti te a midang chuan ngoi rangin di zet chu an en thapa kan thian pa hi a chin chang hrilawa han hon san ngot thei kan ni hau lova amai ro chu lo mu in hon chu tum ngot po ni ila ke ngat chuan khoi ma kan thleng don chuang lo hrim phone man ngai na om lova khoi lampo han zo donila kan din hun hi a kher tak zet to ani a han ti dapa nancy chu avamel zoka ami tui lo tling piau maya rang takin nancy chuan noilam chu amel ngal wata di zeta chuan alai nat kher mai engtin nge kan ti ta kang enge in ngai dan ti in a thian te chu a han ron kuala an thian pa bonia chu bolo te reng po ni se an motora chiat miaw wangin ke a let le tur ngat chuan khonai ber khozol kwa po anni ang duang tan chuan hupur om tham tak ani si a tu ma reng in di zeta chu chan ngai na chelo di zeta bok chu ron tong chuak le a ani chuan heta hian choma zong chu kan thian pa hi an ngak le phot mai la chuta ala ron lan lo fo chuan kan zong don nia atita a nancy chuan di zet tu na zon ngal mai hi thato lo mo alo ti wata di zeta chuan thathove maro chu kongbo palle enge mo wanga helai ron thleng mai theilo te alo ni hlau chuan kanom lo hlanin ron thleng le ta si se kanom na le kan kalna lama hredon hau silova kan bui zol phang ti po thilom ve thei tho ani si a chu ba ka ram hnuaya han sapawa wak tur chuan ni zan le ni min lama kan zu in khan min la ti chaw tlang bok nen reivak lo tal han nga le ri chu a tha in ka hria atia ti chuan chuma chu an han ngak le ta phot maya an ti thei chun an phone theu chu la chuakin athenin zain ngai thla a thenin games an khel boka signal man tumin an phone chu a han off a han on le thin di zeta pei chu thingkunga telonin signal man dan ngot mai zong chuma thaka ma se an omna aruam thuk mawangin tu ma in signal an man thei ngang silo chutia chuma zet an nga hnu po a an thian pa mel reng alaron ran tak silowa chuan zong turin anin buat sai ta a an melen chuan an lungai mel hlom kher mai di zeta chuan hetia a hu hova kal dol ai chuan a so jok nan in tender that karinga thian pa nangin remile chuan hi hruila
kein nan si hi ka hruai enge in ngei dan a han ti a mi cheu chuan eng man soi lova mi ngai ro chuan a tha lom thian pa ti ne lo changa ti chuan bunia zong tur chuan ein bot sai ta a dj ta chuan nangni helama hian kalta ula keini helama hian kan kalanga azau theyang ber zon kan tum don nia khothim ma in hela hian kan de le turani ang achiang em han ti le a minga te ho chu an lo bungau ngawa thian pa hei chem te hi keng du em iken du chuan keng ro dj ta chuan han ti a angai lovang nangman keng zok ro imang thiam zokang chu ba ka in tlem zo kalom minga chuan a lo ti a ani le o in kalna hmuna in phone kha en zeula signal in nei hlau chuan kan din hun hi in thil ngal tur o tin amai mo a hnu e mo po kan hmu ni a signal kan nei ani hlau chuan kan in thil don nia chuan film khur takin in kal don ni o dj ta chuan han ti le a ni e nang ni po le ti in minga te chu an kal tanga la dj ta chuan minga te liam tur chu a thlir renga an kal liam hnu chuan chemte chula in hole nan si keni po kalang le ti in an kal ve tanga la remile chuni chaw to lutuk chu le an thu sop noi maya remi chuan ke chu ka kal thei to thlot lo a han ti a minga chuan ni e cholang u ke po ka ha to khop mai ti in abula thing dingon ngen san chuan ading saidar dara chuani chuan an ei tur pai tlema zong chu an portrait asiam miela chutia an ei tur kenang angte an ei zo hnu chuan an chawlu tukle an ril tam zual puipo azi om ta dewa chuani chuan asam ton thatbol molpa chuan amak e tiru aron ti chuak phong maya noilam bi ngar chung hian remi chuan khoya nge mokal dayang le alo ti zom ve ngal zata minga chuan amak khop mai kain del khom veka a tholai kan chemi alo te kha amak ka ti a han ti a kan local ta kherani hetiang te sep turani ti chu hria ila kan kal om lek silawa kan thi vek ang ti ka hlaw e remi chuan a han ti a rang zet hian chuni chuan iti o manglowe itira phlak lutuk lo ti vata in thiam lo mel lek hian minga chu a han mil zoka minga chuan tiru kal le tong umiang kan muan lutuk chuan en line motor omna kan thling le man lo palang alo ti thua ya ti chuan minga chuan ma hruaya an kal le ton ta a thui tak an kal nu chuan an ma a khamoi zet mai hi alo tatlat mai minga chuan e khai o helai chu engtin nge mo kan kalang le a han ti a oi ka du thei lo sang lutuk remi chuan alo ti chula minga chuan ta hian lo mula a hel na tur kan zonga nge ti le a chaklama kal chho chu rul nga la reife nu a chuan aron le thlale a hel na tur dang om chuang mi alo hengla hi chu kham te uvek alo ni mai a hela hi a niam lai de berzo ka ni e film khur da win kan kalanga kan ti thei mayang lungai su ti in han tong thlamuan ve a ka du lo ka kal du lo hetinga ka kal du lo shim remi chuan ati tatlat mai hei duat kan kalangai lom lau su ka om hi a han ti thina ai ka du lo ka kal don chuang lo ka ngam lo shim ati tlat mai chuani chu kham ko wa chuan avadak da a oi asang e engtin nge kan kalanga lau ti hriat takhian han ti a kan thei em mang ma ka hruainga kain kai vek don nia kan kalvat lo chuan en line kan thlen man lo mania minga chuan han ti le a remi chu ala thu sop tak mai minga chuan thut nai pa in duat lau su engtin mai om lovang avati le rama ma se ka kalngam lo lom remi chu atap de pur to a chu kham han kal tlang chu thi hre in a hre ani ber mai minga chuan a ku a ka hrialom duat ma se kan kalangai sialom kan kal lo chuan boni ang hian kan bo ni ve mai dona sin in ti huai sen ro le ti in minga chuan a han thlem hawa remi chu atap treu mai minga chu min enga tinge min lo hruai kher kal lo mai eng kati kha oi kanu
ke chu ka du thailo ati tro wa minga chu abei dong ker mai han hel pui don se a hel na tur azong hu zo silo chu huna reng thei chu an ni bok silo aril ru chu achiai tak zetani soitur ber po hrelovin remi bula chuan athungoi tarenga chuta chuani chu ron tong chuak vele a thianu thile thia kan ti sha mangai nia tong ta yang umiang aron ti chuaka minga chuan ni e chu chu thango tang alo ti ve thuaya ti chuan ma ni theu chuan an tong trai ta hloma an han tong trai zo chuan minga chu athowa hole duat thoro le kan tlai don ti in remi bana chuan akai tho te ta rama ti chuan minga chuan ma ruaya in kai vekin phim khur le mung changin kham chu an zo tan ta a minga chuan remi chu avamel zoka remi chu alo mai mi ching tlat mai hi alo ni a duat mengro han ti a ai ka du lo remi chuan ati tlat mai mengro ka ti han ti le a imit khamengro duat mengro minga chu avin lek ta a ai vin ma hian remi chuan min vin su a han ti tuara o ka niam de hian minga chuan mengro a han ti le a ma se remi chuan ka du lo kamengam lo alom ati le tatlat mai ikal na turi mu theinang ati po chuan ai ka mu thayang alati ta fana engtin ngei muang ati le ka hrelo ka hreto bik lo ati bok si ka thu oila khongain mengro han ti le a kamengam lo alom ati le tlat mai si ira tur kha i mu anga ania han ti po chuan ka mu thayang alati ta deu dewa remi chu akhur zoya minga chuan nget takin akuta chuan avon saka chuan ei chuan akut le lamin ko banga dapa akut le lamin remi kut chu nget takin avon boka ama hriat tok lekhian lalpa atimol mola lungthil le leiphisit munani awangin voikhat lek po rapsual palse an chantur chu khuwa anirgot mai ni led le mayang u kakal ngam to lo remi chuan aron tile ta duat mengla hlaumi su tildang dai ngai turo kha mania langkhung kai nei sia khaila sia em kai nem zia kha ti in minga chuan remiril rulak pen chu han tuma ma se remi chuan ai shelo alo ti a ngai tu te dj da te pani kan en thla khaila sia em kan nui nem zia kha te han tile thuina remi chuan o ai shelo ka hlau ni tin na lo changa laumi su mana ka ti der jakha election rengem i chobar tura marchapum kalo phum sakche i bartel kha i thaktili tuk i zuan tor khaila hria em han tile a o ai shelo i sia sul tuk han ti a nia ka ti to mi lawang minga chuan han ti a kami tumai zuan na sajia khatiro ti in han chunjom le zata chuani chuan nia ma se tuna takhi chuan azuan chi mi alonia alo ti ve zawa minga chu hlau thong deuh si hian anui suka remi po ata anui pur mai chutia reife an kalde de lai chuan remi le chuani chu an tre thota remi chuan lungrap pial tatlat mai rang takin minga chuan remi kut chu achil nget sawa remi lungra pial chu alum thata bopa khamong topa chuan azu in so phel dar ta chuai mai remi ro chu van nei thlak takin atol ve ma in chuani le minga chuan an podding man drama an cha sual teu nge mai lau thong thin phudot dota reife an kal le nu chuan minga chuan kan thleng ta mengro le lom takin ati chula chu vele remi chu minga oma chuan kur zoi na bei thlopa lung che takin ain nit ngal lopa minga chuan duat takin alo puma chuani chawlu tukpo chu le chuan amu ngal topa ngoi rengin amu khur ta zoya ni chu sukchen vel ani to a dj tale nansi te pani chuan an hniak mu chu phur takle phim khur taksi in an chui dun zela ma se a then la ya chuan mihring han kal theina tur rual nilawa te chuan an hniak chui chu akal le tlat thin nansi chuan dj amak e tiro in tin nge su tianga te sona kal theyang ain fit lo hle sia
thiam lo tak hian dizeta chu azot le ha thin ma se dizeta chuan aril du nan si han thil chu thil ti chi angai si lo arin dan le angai dan te chu ria se amang an dan tur chu angai tu thiam vekani dizeta chu adinga nan si lama chuan ron in herin led leng aram ti ta a nan si chuan ngai that lo mel takhian enga ti te thut nge a min te hlau thong do na lom alo ti ha a dizeta in thiam lo le chuam ka ti palutuk nia karon ti te phut te ro eng po ni se ile thot mayang dam dak phian han tu thale a enga tinge a hei anu kan la mu zel hi nan si chuan ati ve thunga dizeta chuan nia muthove ma se tuna chuan atlai to a nakin loka kho hi ron thim mai dona chuti angani chuan kan buayang an ti a nan si chuan ma se hei anu hi la om zel alom kan kirsan le ngot theinang tuna athi nge dampo kan se si lo ke chocolate don lo kakal zel don ative tamau mai nan si daravun pa chuan iril ru tu chu ka thiam lutuka lom nan si ma se kan le photangai lom tiro ikal photang an tile a nilo di zet khoi takin let lowang kal zel zo kang hele chen hi kan kal to a top san le mai hi ka du lo ani ba ka min ma bo dan tur le min ngai to dan tur chu ka hria ani chu wangin ke chu ka le to don lo ati tatlat maya dize ta chuam aril ru min nge tumin thei to pa chu a ngoi ro nan si chu tiang ngot ani thei hlei nem mun takin ngai tu ta che kan hniak mu hi bonia hniak nge ani ti po kan thu chiang hlei nem tong pong bo huam chi ni mi alawania phim khur taka kan tiangai ni ani lo chuan keima ni zo khi kan cha sual palang ti hloma ei tur po kan nei to lova ba ga kan thian te kha kan ngai chan le phutangai ni han ti a nilo ka chiang ani ka chiang lu tuklat hei hi bonia hniak nge ani hi a phei khok bun thla chi chian hi ka hai lo reng reng dizet karila tram lo ka engril ma tram lo shim kalvat vat zo kang atile bor bora dizet chuan ka tha thiam alom ma se lo ngai thala ka thu soi hi zo mang che bonia hniak nge po lo ni se khoi huna nge eng huna nge eng tiangin nge kan mu don kan selo chu wangin kan det le photanga naktuk zinga kan vain kan kal thole don nia classic ni ania ko hi atlai chakte mai ania kan thian te hu po enge an chanchin po kan se silo ho ilet photang kan mule don alom lungai su kan mule em mang ti in atlem hau hawa kan thian te ka ngai poi mo lo anni chu pathuman ni lom ka bonia chu ama chawina sinani ti in ain ni thlap hlapa dije da chu hril hai kermai leina takin nan si chu en renga chuta le nan si chu ain her thuta abula ka kal vedon ti le amalama tlan chu arwal ta thut maya dije da chuan nan si ti le u marwal ve ngala nan si chu thei to pachakin atlana ram hnuai pikara chuan omzanei hau lovin amazon zona chuan chuk zongin atlan thata chiam maya dije da chuan reivak lova aran phathuaya nan si tlan lai man be tuma aban lai tak chuan fui du khrol zet mai le in zam chu apal pal ta a athal chiang kher mai thei top tak me watlan in pal tu ani boka in veng man ei lo chuan alum thata bian maya ama nan si tlan po chu ale pel thata vok mai thlang fe a hian bung thinglian zet mai hian alo dang ta hlau maya ma se in veng thei hau lova chu bung kunga zu in so mek mai ani wang chuam di zeta chu a hlom topa alu a hai muai moya theilovin a thlang lam chu azuk mel zoka leng ker sang zet mai hi alo ni a chu bung kung chuan lo dang lo se chuan awat hi chiang don te lul em somnul khopa tlak na tham khopa sang alo ni nan si tlan chaklu tuk po chu din po ding thei to bik hek lo le aron out thata ruaya di zetan nan si tho ma riat vele alu chu a han thing noka lo dan ngai ni ti chu a hrengal wata thokan tumin anin beng ka ngal wat boka ma se a tho thei ta hau lo mai nan si la chu aron nai zela mangang takin aron out thavon von boka di zeta chuan a thei top tak me chu in
thole an tuma ma se a ke chu bung zunga chuan a in kar tlat mai hi lo ni a che thei hau lo chu leng kir sang tak mai a chuan nan si chu atal liam ngei don ti a hai hau lo chan chu du ma se chan thei din huna ading bik miau si lova alu chu hai moi moya a ke chu a che thei ei buk si lo di jeda mang ang lutuk chuan lei chu han chum zot zota thei to paring hian Nancy ding ro a han ti tuara ma se asot lo kher mai Nancy chu ron nai tak zetta di jeda tluk na chu lam thum vel chin alaron thleng lova mangang lutukin Nancy chu ron aw tharuai ruaya ama nim le tlang sam ta chu aron su eng thapop popa di jeda chu hoi chuak vata Nancy mangang lutuk mel chu amuruai ruaya achak na zong som khomin lalpa tin han aw tuara Nancy chuan aron nang ching chop chil ta